Aw helaia kan tang lai kha chu kan in nawr chhuak lai kha chu kan ti lang tawh lo mai ang ka tih kha amaherawhchu a turu ber lai a nih dawn avangin tunah hian ruahmanna kan lirthei khalh tu ten an han siam a lirthei zawng zawng hi hrui hmanga pawh chhuah vek a ngai dawn a khutah khuan 407 te a awm a chung lirthei lian te phei chu a pawh chhuah a hau tak hle dawn a ni chuvang chuan kan ti lang lo mai ang kan tih kha a theih ang ang a tih lan kan tum zawk dawn a ni. An chho zel ang a khi lamah khian hei slipper han bun te a remchang tawh lo a lung ke chhun neuh neuh tu tam riau mai a a kal hi nuam lo khawp mai. Awle hei hrui te an rawn la a kan hruaitu te kan hotu te kan driver senior expert ten ruahmanna han siam zel a hetiang hian tunah hian an ruahmanna siam ang hian kan kal a ngai dawn a ni. A hau tak hle dawn a nih hmel a mihring tha hmanga inhui chhuah theih a nih beisei loh na te an nei bawk a then chuanin engpawh ni se hrui chu an han thlum phawt dawn a a chho tlat mai a chuvang chuanin a buaithlak an ti a 4x4 in hma hruai sela min hnuk sela tichuan a ziah ang an ti a chuan light hman a ngai sia zan a lo ni si a light a en chuan 4x4 pawh hi a chak tawk lo thin an ti ve leh bawk a chutiang chuan idea hrang hrang turah hian an thawh khawm mek a hei motor pakhat tih chhuah mai hi chu kan harsat lutuk tur ah pawh a rinawm lo a ah harsa viau thung a amaherawh chu motor engzat nge ding thla tih kha a ni motor tam tak mai tih chhuah a ngai dawn a chu tak mai chu a ni buaithlak a hau tak dawn chu a ni kawng chho a ni a speed a lak that theih loh a la kual zui bawk si a khutah khuan motor khu ding thla khup mai bawk sia sawi tak ang khan pakhat lek nam chhuah hi chu thil harsa vak pawh ni lutuk lo anga heti zat mihring awm khawmah chuan mahse nam chhuah tur erawh chu tam thung a ni le han start dawn a tunah hian mam ta phawt mai a ni a ke zawnah hian awm loh theih si lo a chu chu buaithlak em em mai a ni kan pek leng a idea hrang hrang an hman a ngai dawn a ni aw theh leng lawp lawp mai hei fimkhur te pawh a ngai a a hlauhawm viau thei bawk a ni bag kual leh ta umm ne. Hau tak dawn nge nge hle mai umm. Aw hetah hian a han thlung dawn ta a hei idea dang kan nei leh ta a ni tikhian thlung ta a tichuan Tata Yada 4x4 hian a hnuk dawn a ni hruiin tichuan mihring kan pui bawk anga he lamah hian tihian chuan a chung atang khianin kan la ang mihring in an lo tanpui lai te pawh kha kan en dawn a ni. Awle tikhanin hei hrui pawh mar ta pang mai a. He kawng hi SRK construction khanin rei tak chhung kum chhung zet mai kha hma la thei hlei lo khanin an enkawl a chumi vang chuanin NHI DCL office Aizawl ah pawh khanin Tlabung khua VC leh NGO coordination committee te khanin hma lain he kawng tan hian. Ih office ah te khan an va lut a ni a chu pawh chuan awmzia tak tak a nei hlei lo niin a lang a hetiang hian tunah hian helai kawng hi B R N ho kutah a awm ta a chu chu an kuta awm tak hnu pawh hianin Furin a rawn lang bawk si hetiang hianin a biak kawi chiau em em ringawt mai a ni. Chuvang chuan company tena project siamna atana hmanrua kan ram leilung an hman danah hian engtiang chiahin nge hna an thawh tih pawh chiang takin tunah hian a lang a ni. Aw tunah hianin kan chuanna motor khanin hnuk tuam lo a han pal tlang an tum ve leh a an try ve leh a. Inhnuh zel pawh ka hun a hekin a rei si a, chuvang chuan a han try leh ngar ngar mai a, chhak khi chho tawh si a, a thei ang emaw aw sak viau tawh mai ni, helai tak mai hi a sak si a, aw nampui hlek ila an rawn tek hulawm atang khuan an rawn kal dawn a. Umm brake tawh lovin helai te chauh hi a ni tawh a motor a han in pawh leh ngai loh tur khanin an tang vak ang a tichuan helai mihring kha hmangin an rawn nampui leh dawn a ni aw sawtiang a han zuan saw ho saw tangkai riau mai a. Ha chhuak chho ta hlauh mai awlsam tein nam teh chiam pawh ngai lem loin umm a dang pawh kha khatiang kha a rawn ti zel thei chuan chuan khu lamah khuan an la awm a tha viau dawn mai a aw eh changtupa te motor nge nge chu chhuak ve leh mai kha hahthlak khawp mai tawh umm ril ṭam tawh em. Nie chhe em atin ni a ti hianin kawng tha kan neih hun te pawh a la inher chhuak veng chu aw saw lai sawin hei lei heng lai vel atang tam tak mai hi min clear sak loh chuanin a chhuak thei dawn lo a ni turu khawp mai hei hi khilai chhakah khianin tang teuh mai a he khawl hmang hian kan clear mai loh chuan lung sen pawh kan la thleng lo a ni tunah hianin hau tak khawp mai. Helai chu kan tang lo ang. Umm khi lam atang khianin aw khi khitiang motor khi enge ni hming pu zai hri em aw enge ni hei enge hming hetiang motor hi killer a ti e killer a e pui rem rem hle mai hming pawh killer a ni khi turu hle mai a hei helaiah hian a tang a kawng chho a ni si a khilai khi chuvang chuan a ti ngaih nasa a awm lo a he motor lian rap thlak tak mai killer an tih hianin min rawn clear sak dawn a kawng hei pui hle mai a tichuan a thlang ami hi kan nawr thla leh mek a khu mi hnungah khuanin motor tang teuh mai a B S F te pawn rei an ti tawh a an ding tawh hle mai a mahse tih ngaihna a awm chuang lo a ni aw chutiang chuanin a rawn hui khawk tawp tawp mai a hei pui hle mai a ni hei hi a tawlh thlak tawh chuan a lian tham si a a hlauhawm hle dawn a. A ke hi hei a ri vut vut mai a a che vut vut mai bawk si a hnaih teh chiam chi pawh hi a lang lo he motor hi a hlauhawm riau a ni mi hi a tai leng lawp mai ang tih te pawh a hlauhawm a ni. Aw Pu Zaian an command leh a a kal tupa khianin a chhe vel awm te hi min ngai chang vak lem lo a a ri pawp pawp mai sia a ke hi lian ropui sia min hrut thal tawp mai ni te pawh hlawm a ni pui tak a ni pui tak hei. A ri vut vut mai si a tiang hianin helaiah chuan kan tang rei ta viau mai. Aw BSF lam te pawh an buai viau tawh a ni motor tang teuh mai khu lamah khuanin aw hetah pawh hian hei. Aw tikhanin kan han try ta a hei kha killer ina kawng ang clear hnu khanin clear fai hun mai hei driver senior Pu Vanzoan an khalh a aw tlang chho ta hrawk mai eee khai thaw veng hawk mai he motor lian tak mai hian min han clear sak a kan chuang kai ta hnungah khan engzat nge motor la awm ni kha a tam viau mai bawk si a a piah sawn pawn lutuk a la awm a ti e khai aw zinkawng pawn rat thlak chu ni chiang a ni. A hnung lam te kan en a midang eng an an rawn chho ve thei em chho ve thei mai hmel chaw aw an rawn tlak ve thei e sawtah pawh sawn pakhat chu tichuan khi khian chhak lampang pawn tak mai khi a la clear leh dawn a ni aw min duh kal ve kher a tlem chuanin hau tak nget nget khawp mai hei zinkawng hau tak ber a ni. Ka zin tawh na chuan hei a ke hi han en la tlum hmuk mai a ti hian kan hma mi pawh khi a tal hlei thei lo ania khi a ke khi len teh reng nen. A turu ni tawp mai ni. Kan zin kawng hi hei khuar turu lutuk a pui tak hi ni ringawt mai ni hei thlangah kan tla thla dawn leh nghal a. Hei aw pu val pu val ngei pawh khalh pawh ngai lo nghah tawp a ni mai ti tawh khi a thui mai si a helai chho hi hei heti han inhnuh loh chuan tih ngaihna reng reng hi awm lo ti ringawt mai ni turu tak a ni a thui lutuk hetiang ang lei ko diak chho bawk si awmna hi thui tak mai a nia. Tichuan min hnuk a ni. Ni e motor pawh hi ui awm hetiang em em. Awle hei chaw kan ei dawn ta a helai hian hei Aizawl alo inti daih mai a lungsen kha kan hma bak emaw kan tia mahse Aizawl tih lo in tar daih mai a Aizawl hotel ah chaw kan ei dawn ni hei. Helai hian eee a nuam khawp mai hetiang a kawng chhe turu kan han pal tlang tawh hnu a Aizawl kan han thleng nghal thut mai hi chu a ropui a ni umm kan chau viau tawh mai a aw pawh a chuai raih ta mai chaw kan ei dawn a helai hian kan thu a hei dawhkan sei tha khawp mai a. Hei pawh rawn berh leh khawp mai hei ke te pawh saw paw thak mai a ni. Umm ti hianin hei Pu Zaia pawh ha tawh bawk a ei teuh mai ang aw. Ei teuh ang. Hei. A chuk hmasa sa hi ni mai hotel ah chuan chuk bawl mawl tawh mai a lai hianin chuk ve mawp mai ang aw awle hei pu zai pawh chu ka lei kha main sil fai ta a ti hian lunglei te kan la. pan leh dawn si a kawng lakah engtin nge hun kan hman dawn kan hre lo rei dawn a video ah hianin eng emaw han sawi lan duh te a neih takin nakinah sawina hun a nei tawh lo ang a chuvang chuan lungsenah hian remchan lai hian min han sawi sak teh se. Nia, hei sawi tur tam tak a awm ang a, dan rei lam a ni tawh a, amaherawhchu ka rilrua eh eng nge ka vei ve em em mai thil pawi lutuk mai pakhat hi a awm a, chu chu nizan lamah umm company eh eng nge ni tlawmngai taka an hnathawh lai ih eng pawh hi thenkhat chuanin balu phur motor an ti a ka sawi sual mai thei a ka hre chiang chiah lo va amaherawhchu an hnathawk lai kha driver kut thlak an awm a ni hei hi a pawi ka ti lutuk a a chhan chu ih chaw pawh ei mumal lovin tikhan mipui tan hna an thawk a zan khawt tei rek hian engmah hrehawm pawh sawi lovin tikhian ah hna an thawk nasa a ni mipui tan hna an thawk a chulaiah chuanin zurui driver zurui awm tha duh lo i ti mai teh ang ka tawng ral tan. Ah ka tawng huat thu chhuah umm tiang khanin kha khan kut an thlak kha a pawi ka ti lutuk a hei hi tih loh tawp tur thil a ni a chuvang chuanin driver te hi eh eng nge ni fel taka chet hi inzir chhoh hi a pawimawh awm ang eo tih te ka rilru a awm a chu chu kan sawi duh a ni a vawiin lamah te pawh hei tlabung atangin keini hi dar kual leh chanve dar sawm bawr velah kan rawn chhuak a. Hei tunah eh lungsenah chaw kan ei kham chiah a ni a, a buai thlak khawp mai a kawng hi a beidawn thlak a, ah driver ho hi kan hah hle mai tih te pawh kha kan sawi ve mai mai ah duh a ni e. Umm e a lawmawm khawp mai aw Pu Zaia tikhanin tunah hian zan dar sawmna chanve a ni ta a ni, ni e khatiang khan kut inthlak te kha dan phal miah lo a nia chuvang chuan ih tih loh tup tawp tur a ni a a sawi ang khanin kha kan thual nawn vel a duh a tihianin an kal chho zel ang a tluang takin an thleng thei tur a ngai ang aw le. Awle lunglei leh lungsen inkar pawh a lo chhe leh viau tho mai a ruah a rawn tla hlek a chu chuanin kawng dah lutuk a rawn ti zia awm ta thung a chutiang chuanin Tluang lo tak chungin zing lam dar hnih leh minute 45 bawr velah Lunglei khawpui chhung kan lut ta a, tunah hian Tlabung peng kan thleng a, helai hmunah hian innghak khawmin kan han inmang tha kual ta hlawm a ni e.